ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me thon thu me nom deuh kan ngai thlenga thon thu hi ke chon affair lo hi kan ti khopa ingwang ni affair lo ka ti viau ti kha chu in ngai thlak huna in thret mei don ani tun tuma kan ngai thlak tur hi si hal le saku ti ani ram pakhata ram hnuai ram sa hlom tak tak te chen hmuna hian si hal le saku hi an om ve a in anglo te ma sela heran sa pahnih te hi anin kom ngei em maya an pahnih hian anin zui chot mai thin ani ni kha chu konga anin zui lai hian asang jok si hal chuan o solai so vaimim hlir ta khom na check in omani so vakalila iwai te ang ati hloi maya saku chuan ni i vakalang alo ti ve vat mai boka ti chuan check in a chuan an kala an por wanga an che hlei theilo thleng chuan an vai ta a chuta si hal chuan a phei khok beng chenga siama hlo wanga a phel chu abun le te a kongpui lama chuan an kal le ta a engemaw chen an kal hnu chuan panther hi an tok ta a polite taka lo dingin alo kuna chuta min lo hre thiam la ka lo be boi lukang che i phei khok khamoi ka ti em ani tu siam nge ti min hril thei mial lo mo ti in si hal chu a han zota si hal chuan nia ke po in moi viau in ka hria ke ma siam ten ni hi ti in lo changa panther chuan phut tak mai hian khatiang kha min siam sak ve thei ngem le ti in a zot le a si hal chuan te reng mai ka thei top ka lo chho sak don che nia ma se bong min tha sak phutanga yang asa kan ei huna avun kan la anga chu chuan i phei khok tur chu kan siam don nia atia ti chuan panther chu a han wak kwal vela chuta bong tha deuh mai lo tla hrang deuh hi a hmu ta hlo maya panther chuan a thata rang takin si hal le saku te chu a ko ta a ani chu a omna chuan an lo kala avun an lepa phoro turin an phar ta a chumi zo chuan asa chuan roi ro pui takan thea por taka nei kham hnu chuan anin zial muma tui takin an muta ani atuk ma taka si hal chu thowa pheikhok siam hna chu a thok tan tangala chuti chung zong chuan panther chuan phur fashan mai hian akianga thu chungin alo thlir vereng mai boka atopa chuan si hal chuan a siam zo ta boka ading chuaka a han ji vel ar ara lala ni sa hnuaya son va phoro le darkar ni khat hnuwa abun thei tong ma se chumi ma chuan bun tum bia suang che ani lo chuan bun shom mi ti don lu tukania ma se hei ni tlang sang na sa to sia kan jin kong kan zo chhun zom le to mai nge atia panther la chu mi thil hrila piang oi chi hi ani wang chuan hril ani ang chia chuan a phei khok tur chu a phowa darkar ni anga hnu chuan a phei khok thar chu a bun ta a ke nen chuan a in rem tha khop maya a ke te chu an thluang mar vela in ti thei tak mai hian an thlek vela ma se kalpui an tum chia mai chuan le a dan a dang ta dai mai a changin a khau tlak mai bok sia a pen a piang chuan a tre chuak lo chaw maya a topa phei chuan omna chuan a thule ta hlol maya a trap ta tak tak ta maya a hnu dewa chuan chulai vela varung lo tla te chuan panther trapri chu an hriat chuan an vapana engthil nge thleng ti in an vazot ta a ani ho chu panther chuan ei atum ngai lova achunga po hian an fel thin hle reng ani an zinga pakhat chuan na nei ang hle mai kan pui theng chengem aron tia panther chuan kha sial kha lom heng phei khok te hi min bun tira an changlu tuka ka ke na vek to a ka phel le thei to box si lo alo tia varung terau te gil nei tak mai pakhat chuan ti khan che lovin lo omla ati zoi dan tur kan han ngei tu ange atia a u nau te ho chu a ko khom ta a u nau te chuan an kyang hnai luya tuite chu an hmui chuan an ron choya phei khoka chuan an ron lei zela
chu savun chu anem ma lo chuan tui chuan an lei zela topa chuan panther chuan a ke chu a phoi thei ta a o kalobe kalom lu tuke mi tharan ni mai in kein sia tuna chuan si halkha ka ba muanga ka bate ka ba rulange atia ram hnoi lampan chuan akal ta a ma se si hal ho kha an si hal kha alo fing hle maya a ma zong le hnung zong te khan akal vel se ka wang chuan atiak chu chui a har sa hle maya khoi lam ngia pan ti po a hriat hlei thei lova a topa chuan panther chuan si hal zok chu awa muta a chuti rual chuan si hal po chuan a ron mu ve chia maya panther chu ring em mai hian a ha huma si hal chu a ta ngala ma se si hal chu atan chuan a chirang ma ni ram hnuai pik bona chuan a tlan lut ta zau maya panther chuan a zui ve thei ta lo ani panther chu a hlo cham wang chuan a lung ni lovin a thin rim em maya han ti le zel dan tur a hriat lo wang chuan chulaiah chuan bo pa hian a ngai tu vela chuti lai tak chuan chulai hmunah chuan putar pakhat hi alo kala chu putar hnenah chuan o kapa engtin nge si hal hian ka chunga a thil ti te hi ka rul let theiang ti in thil thlen dan te chu a hril ngal hluam maya putar chuan ka thuron ipom don ni chuan bong talla asa ei turin ram hnuaia si hal zong te so mangche an ei lai chuan mun takin lo en la an vai deuh thaw chuan an ei lai chu an en ani ti hmuanga ma sian zinga pakhat chuan alo en don che a chu phatsan tu chu aniang ti in a hril ta a panther chu nung changmawi tak mai nei ani boka putar hnenah chuan lawm thu a hrila a thuron a pek ang chuan ti turin a kala bong chu a that ta a varung te chu si halte som tur chuan an thlok chuak sang boka chung si hal som te zinga chuan si hal sual deuh po chu alo tel ve a ma se panther chuan voi khat chu alo mu to wang chuan alo hrahrang thei mai lo ani in po ni sela an zawai chuan thing thuthleng a an thutna tur thewah chuan thuin thingzar tliaka an zalh bong thi chu an kil bial ta trai maya chung si halte chuan sa chu melngar chungle duam ti hriat tak mai hian an ei tan ta mok maya an zinga pakhat chau chu a om anom hmel lutuk chia lova an mani som tu chu a en le zau thena panther chuan chu alo muwa rang tak mai hian ava zuana a mei chu avaman mana ma se chu si hal chu panther tan chuan a chirang ma ni e si hal chuan chemte ala a mei chu atan chuma ram hnoi lama chuan atlan chhia a si hal dang te po chuan an zui ve ngal vata panther in thil om dan a hriat chhuah meu chuan ama chawin alo om to ni thil thlen dan ron ngi ventura putar alo le chuan panther chuan tuna engtin nge ka ti le ta kang ti in alo zota putar chuan ni e aban doi thla hle mai ma se izon mu theina tur om ang chu ka hria helai atanga mel ni vela hla sian don fo mun a oma si halte hian don fo hi an ngan ngeina em maya chuwang chuan chulai chuan ei turin an kal nge yang chuta chuan si hal mei bul mu chuan ama nge ni ti shemayang atia ti chuan panther chuan lom thu a hrila a kal le tani chuti lai ve thung chuan si hal chuan eng ang thuron nge putar chuan a hmel ma panther hnena chuan a pek ang ti chu a ring thiam thei maya ti chuan don fo mun ni kang lai taka duam em maya a thian ten don fo an lo e lai chuan an hnunga akal ru thena an mei te chu ava sui zom sakta a sui zo man chia tia chuan thingtang tliak ri bak hi a hreta a chu vele man moru rang takin tlan chero huan pu lo kalania ti in a au chel chul maya chu vele sial ho te chu du lam hoi zong in an tlan ta so maya an mei te chu an tlan san pheng phung mai boka panther tan chuan engtin nge mel ma ber chu a hriat than thei ta kang le chuta putar hnena chuan kal le in atua ma in mei an nei to si lova an ma ni ve reng mai chu ka kham to hle mai ka kal sananga ka zan ria tura tan chuan adang ka zong zok mai ange atita a heti chung zong hian saku chu si hal thil ti velna atel ve thei lova
mahse a hlaawm talo ani tih a hriat vele a si hal zawk chuan a thian sakhuh chu a zawng ta a a van ne siamin a inah chuan a va hmu ta a hlim tak mai hian hetai lo awm renga ka hmun hunun ber atang che khan ka mei ka chan ta a midang te pawhin an mei chu an chan ve tho bawk a mahse chu buaina tur a ti lo ka ril a tram lutuk a chubang chuan sawlaia beram pu lo thu saw iva pan tun te ang a beram pakhat ka hnena a hralh phal leh phal lo kan va zawt dawn nia a ti a sakuh chuan rawtna tha tak ani chu tiin a lo chhang a tichuan a ke tereuh te hmang chuan sihal umphak tum chuan theih patawk thuin a tlan ve a beram pu awmna an va thlen chuan sihal chuan a ke hmalam hnuai atang chuan a pars phorh chhuakin a dawn ta a beram pu chuan naktuk zing lo nghak phawt ro chuti hunah chuan in hmuh tawh a zawng a beram lian ber ka pe dawn cheu nia mahse ni chu beram dang bulah ni lovin hladeuh takah chaw zawngin a kal deih zel a man nan chuan hun a duh dewang tiin a lo chhang a sihal chuan a nin awm dawn hle mei a mahse ka lo nghah mai niang chu a ti a tichuan sakuh nen chuan zana an tom hulna tur puk hul tha tak zawng tur chuan an kal ta a mahse chutia an kal ve leh chuan beram vengtu chuan a beram pakhat chu a talh nghal a a vun a lip a chu chuan a bula uisathiam pakhat greyhound an tih chu tuamin a thui thlap a a nghawngah hrui a val a tichuan a mu ve ta ni a tuk zing hma lutuk tak mai ni pawh la chhuah chian hma chuan sihal leh sakuh te chuan beram pu kawr hak chu va pawh pah hian tho tawh te beram chumin pe tawh raw le ni zan khawin engmah kan ei tawh lova kan ril a tram tawh te nia an va ti a chu beram pu chu a rawn ham bui pui a a mit te a han nuai vel a sawlai thingkungah sawn ka thlun kha vala ula vakal ula vala mei ro tiin a lo chhang a tichuan an vakala thinga a lo thlun na hrui chu an phel a zan an riahna puk lamah chuan chu greyhound chu an kai phei ta ni puk an thlen ve leh chuan sihal chuan sakuh hnenah chuan ka thah hmain a thau nge thau lo kan en phawt te ang tiin a hnung tawlh dev a a lu chu a sir leh lamah chuan a han thlet on vel a chutianga minute hnih khat a en kual vel hnu chuan a lu chu a bu ngat ngat a a thau tawk viau bawk e beram tha tak ani hi a ti a mahse sakuh chu a chang chuan midang zawng ai hian a fing leh viau thin a ani chuan ka thian thu awm ze nei lo i sawi nih chu a hmul te saw chu beram hmul chu a ni ngei lawm mahse ka patia greyhound ke te chu a hnuai lama saw a rawn dak chhuak ker a lawm a le a lo ti a sihal chuan a aia fing an awm tur chu ngei thei lovin beram ania lawm tiin a lo chhang a sakuh chuan ka en chian lai nangin a hrui kha lo chelh tlang che a ti a sakuh in greyhound chu uluk taka a ena a ke te en chunga a han kal kual vel hnu chuan sihal awmna chuan a let leh a ke leh a mei atang te chuan beram pu hnen atanga an lei chu beram ani lo tih chiang takin a hria a eng thil nge lo thleng ang tih chu a hriat si lo awang chuan kalkian mai a duh ta a tichuan sihal hnenah chuan ania lawm i ti dik e mahse tui ka in phawt lo chuan ka ei thei lovang ka tui hal si a thing hmuna lui luang ami saw ka va in phawt anga tichuan ka tuk thuan tur chu ka ei ve thei chawang a ti a sihal chuan reisu ang che a ti a tichuan sakuh chu a ke tereuh te chuan a thei anga chakin a kala lungpui hnuaiah chuan a bawk taran mai ni darkar a lo ral zela sakuh chuan tuiva in pawh chu ni sela a lo let leh a hun daih tawh a mahse a lo la lang bawk si lo a rawn lan ngei da pawh a awm lo reng ani a chan pawh sakuh chu thingkung hnuaia hnim sang tak tak phenah a la biru ngar mai si ani a tawpah chuan sihal chuan a thian chu thil engemaw wangin a tlan bo ta a ngai a chuwang chuan lo nghah zel chu a tum ta bik lova tichuan greyhound a thlunna lamah chuan kalin a tawna chu a va phelh ta a mahse a hnung lam atanga se a tum lai tak mai chuan beram ka atanga thawm chhuak ngai reng lo rumri
ron ringul ngul mai a hret mai a chu vele sial chuan a hrui ken lai chu the thlain muala chuan a tlan chheta chiam mai a ke te chu a sei ve viau na greyhound ke te chu ala sei zawk hle mai sia ti chuan a ron nang chim ta a sial chuan beile tumi da lo in hera ma se greyhound cho phatur zia zang ani si lova ti chuan minute railo te nu a chuan le a chuan thi in a tluta der mai a chuti lai chuan greyhound chu thamawng takin a pu hnen lama chuan a let le ta ani kha zawng kha kan thon thu ngai thlak chu ania a tira a fer lo ka ti chan po kha pheikhawk te kha ama pon a bun ranga thadeuin bun dan tura hril ve ama se alo dik lo kha ani ta mai a heti tak mai a chan che zawk atang ta fo kha a to pa la thi le ngal si kha a fer lo ka ti ve mai mai ni chu kha zawng kha ni lo nge